Joshua van a rawn thleng. Joshua Joshua Luai luai hei an rawn lut zel bawk a tiang hi a ni he lei zo mai dawn niin a lang e hei in lei ve dawn mi aw engzah nge in lei dawn eng eng cheese engzah nge ah helai lo vei lo vei pawhin thlahrun awm lek lek alawm mawle. Aw a lian hle mai hei pui tak a ni aaa hei a lei lui a te rial ah nen. Aw chibai ula hei tunah hian Chanmari vengah kan awm a Jioma dawr a ni khu khu a chungah khian Joshua van a thleng a. Tunah hian leng chhuak niin kan hria tiang chu a ni khulai dawrah khuan t v ah an lei mup mup mai a kan hre theuh angin hei tun thla thar lawm tur hian world cup kan nei dawn a ni tak ka sawi thei lo a t v lei te tan ah a thlawnin a van nei ber tan scooty a dawn thei dawn a ni khu ka sawi ang khan saw saw lai saw David kitchen zan vela thil kan ei na thin kha ania hei David kitchen. Saw lai sa zo par a piah deuh sa chuan Marikawn vel kha a ni. Joshua van pawh hi helai hian thleng a an leng chhuak ka tih kha. Chuan a hnuai pawh khuan ahh fridge te ah chi hrang hrang mai ah bungrua washing machine vel a awm teuh bawk a. Helai hi RD office a ni a saw lai saw ahh enge a ni New Hope school te a awm a Pu Sap Rawnga building bawr vel khan te chakah khuan dawr nuam tak a awm bawk a chutiang chu ni engpawh ni se hei Joshua van thlenna inhnuaia Jioma dawr hi an inhral nasa khawp mai a khu khulah khuan mi van nei tan ka sawi ang khan scooty an dawng dawn a khu in hmu thiam em ka focus mek khu tunah khuan mipui ten an hria an lei luih luih ni berin kan hria kan la lut thla dawn a ni ahh scooty May ni 15 leh July ni 19 inkar a lei te tan offer ah offer te ka tih coupon kan ti dawn nge ah khatiang khan siam a fair takin an ti dawn a receipt ah te khan an ziak zel ang a mi van nei berin scooty khu a dawng dawn ni khu in hmu thiam em motor lo kal chhen a mahse kan ti lui zel ang aw Jio mart khu i hria maw Chanmari ah a awm a ni hei saw lai sawn Irene tih te pawh a awm a saw Joshua Joshua van thlenna hnuai ah hian rawn leng lut la a hnuaiah khuan T V lei te tan mi van nei te tan scooty an dawng dawn a ni pu nakinah kawlah khuan dawr nghak tlangval te pawh kan zawt chiang lawk dawn a ni aw tiang kha tiang chu a ni hei chhak lam hian dawr changkang nula ho luhna chi nih hi hei i cheng ni awm tak tak te tam mai a chuan hei hi R D office in rawn phai lo tur anga phone number te kan rawn dang a hei chuan khan saw saw David kitchen kha ania zana thil kan ei luih luih na ar sahem hmin te zopar saw lai saw hrang bana college bus stand vel kha ania kan zu lut chin anga hei customer te tan two wheeler keng tan chuan buaina tur awm lo a ni hei office chawlh ni phei chuan heng ah te pawn motor te pawh dah thei a ni. Helai atang te kan lang a hei Jio Mart chu sawm motor hnung ber zawn sawn nia ka sawi ang khan hei R D office a nia chutiang chu a ni hei helai hian government high school chhohna te a nia Chanmari a chhuah leh tho a ka sawi ang khan Joshua van thlenna Joshua van thlenna a nei vawiinah hian tunah hian a chawl lawk in a in thlenna inah motor pawh an tam hle mai hei hetah driver ho an nia a piah deuh thleng khan a la ni saw Jio mart kha hei R D office a nia saw saw Jio mart awmna kha a ni saw khu khu Joshua van a phur tu te Joshua van phur tu te leh hnung zui tu tu te vek an ni. A sangha mizo hnah thlak ngap mai khawvel pum huapa champion. kan han nei a helai Mizoram a rawn thleng a ropui a ni chet velna ah eng emaw hi sul hnu hi kan han pho kan han dah ve hrim hrim a nih hi aw traffic police te pawh an buaipui luih luih mai a ni motor dahna tur umm helaiah hian ti lo zawng hian dah an rel deuh a nih hi aw. Heng te pawh hi hei mi lei tur ni tur a ngai ila tam khawp mai hei hetah te pawh tiang hi a ni t v lian tak an lei dawn niin a lang a chuan hei ka va rawn chhawp chhuak a helaiah hian eh an awm nual mai hu ka hmuh khuanin hetah hian ziak mial mial bawk a hmuh khu ziak tha mek a ni tiang chuan phone te pawh an zuar a iphone. a samsung khatiang redmi chi hrang hrang an zuar nual a hei helai pawh hian lo pack mawlh mawlh mai a tiang chu ni an hralh nasa viau ni tur a ni chuan hei helam pawh hian he aw han lo awm mial mai hei engzah nge chi engzah nge bawiha maw sawmruk panga a ni aw tiang chu ni pui khawp mai. Chuan hei he hei thu nual mai a tiang hian he lampangah pawh hian mawi tak tak a te ber atanga lian ber thlengin chuan hei hengah hian ufar chi hrang hrang awm thla teuh bawk a t v a vuah chi hei a tlu chi te tlu lo chi te tiang chu a ni. Chuan hei fridge chi hrang hrang double door te ah a awm bawk a helaiah hian phelh mial mial bawk a an inhralh mial tur a ngai ang aw hei hei boruak te alo hei an rawn lut zel bawk a tiang hi a ni he lei zo mai dawn niin a lang e hei in lei ve dawn mi aw engzah nge in lei dawn eng eng cheese engzah nge a lian deuh kha lei tawp ro e hetah pawh hi rawn chawi lut leh tawh hei rawn thlen belh zel bawk a va pui mup mup ve hei pui tak a ni ringawt chuan hei t v mai bakah hian fridge chi hrang hrang a awm a chuan chuan hei. Ah phone phone ka sawi thin kho a tam hei ufar eng emaw zat a awm bawk a phone hi hei redmi a awm a oppo ah iphone te chuan ah hetah hian hei a chi hrang hrang earphone te fridge single hi an lo eh saw lam pawh sawn chuan hemi mai bakah hian a hnuaiah hian eng emaw zat a awm a chungte pawh chu kan fang bawk dawn a. Tiang chu a ni, ka sawi ang khan TV lei tan hian mi van nei ber tan two scooty an dawng dawn a ni, ka sawi kha aw. TV lei van nei ber hian scooty an dawng dawn, coupon an siam dawn a takhan ah mi van nei ber hian scooty tha tawk a thlawnin an nei thei dawn chu. Rawn lei chul chul ro world cup hma hian rawn lei hei sawtah pawh saw saw an lo ti leh tawh a ni ah helai lo vei lo vei pawhin thlahrun awm lek lek alawm mawle tiang chuan hei Zioma chhungah tiang chuan an sale runpui an lo nei ni ber mai a hei tiang chu a ni kan sawi ang khan. Youtube ah mai pawh an lo IG ah te FB ah te an lo hmuh ni tur a ni khu pui tak a ni lei luih luih mai ufar hi chi hrang hrang hei a tlu chi te tlu lo chi te a awm a chuan hei J B L J B L tha tak tak a awm bawk a ni tiang chu a ni eng nge ni a stand in duh em te tiin in ka hria aw inhnuaiah te pawh kan chhuk leh dawn a ni. Aw. Eh hei Joshua rawn thleng a ni lo vlog ang aw Joshua van Joshua van a rawn thleng Program a nia chhuak a helai ke ni ah hianin vawiin hian a rawn lut a Joshua van Joshua Joshua eh bye bye le Aw ka va hmu hman hram e. Ngaisang a lawm. Ngaihsan awm lutuk Joshua Joshua van. Ṭhuihhruai a rawn nei a. Aw saw Joshua van thianpa bye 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 thleng fel leh ta motor motor pawh an nei nalh e hei an chuanna motor pawh an nei nalh hetah pakhat pahnih pathum pali car pali an zui a ni. Car paliin escort a nih hi. Car paliin an rawn kal thin a ni. An chau hnuk tawh tur anga englo ah te an kal an tia Hlimen Park ah exer la te an tia helai ah hei kan dawr vlog kan dawr advertisement tih dah an lo kal ve hlauh a kan lo la ve zawk a ni tih kha an sawi tel lawk ang aw. Aw a lian hle mai hei chi 65 vel a tih ka hria a khan chi khan tiang chu a ni vawiinah hian engzah tak hral ang maw hei pui tak a ni sawiang khana hun leh ni a rawn thleng t v hralh hun leh ni a rawn thleng ta a ngai ang aw. Inchung lamah tv leh fridge te ah saw lamah eng eng emaw hei ah earphone te hei fridge ah pawhin changkang tak tak chi hei a lang tlang chi kan tih ang glass hei sarang in a englo a chhungah sawn eng nge awm eng thlai nge kan la neih tih te lang kuau thei chi te pawh kha a awm a ni aw helamah hian earphone remote te pawh a awm a saw tin hei tv smart lo tih smart na te pawh an nei a nih saw. Tiang chu a ni. Tui miah miah hle mai. A hei hmun chawi lut leh tawh aw a chawi lut mial mial mai a tui hle mai tv lian pui pui a rawn chawi lut mial mial mai a ni. Hei hi kan hawng tawp thin aw hei kan hawng tawp thin hei chhung hi fresh han awm khawp mai a vawt sa man le tih mai tur a ni current kal lo pawn a vawt tho emaw tih mai tur a ni hei chhung vel lian khep khawp sia hei hi a man zat hi hei nuaikhat leh zakkaw man nuaikhat leh sangkaw man vel hi. Cheng sing ruk vel offer thuai mai a ni hi tha khawp mai chin khan ka ti zuai a man kha ka ti lang lo a lg nawk nawk an tih ang chi kha ania hei nuai hnih leh tih man khan nuai kha sing kua vel lak thei a hei a chhung lang tlang ru ru thei chi kha saw tha khap khap a ni sarang hi a dum a a lang a. a lang tlang hrih lo a ni LG nawk nawk a hei hmun chawi lut leh tawh aw a chawi lut mial mial mai a pui hle mai tv lian pui pui a rawn chawi lut mial mial mai a ni. Chuan ah englai pawh hi a intlar emaw tih mai tur a ni a tha hle mai a khu khutah khuan memo vel an ziak mial mial mai a chuan hei helaiah hian an sawi ho leh mek bawk ni tur a ni chuan hei heng lai hian let rem rum mai a chi hrang hrang hei a te deuh atanga lian. A te lei pawh khan van neihna chance a awm tho tih kha hriat tur a lian leh te kha a ni lo mi van nei mai kha a ni mai scooty a thlawn in a tv lei tho si hei bawm te lo awm a ni hi heng ah te hian hei hu ti awm em hei tah hian bawihte in thlak zel tihna ami awmzia hi mi han hrilh teh. Tah hian receipt kha inthlak tihna a mi? A fair khawp mai dawn a ni hei tah hian thlak zel a an mi maw coupon ti mai ang aw a bung leh lam tihna a mi? Aw copy leh lam inthlak aw tha a ni aw hei chuan kan thianpa hi hei Aizawl veng hnuai a nia dawn a inring khawp mai a. Khal thiam sa em? Dawng tur ai ngai Dawng ta hi khal thleng thei ngem? Chuan hei he lamah hian hnung lam hian kal leh lawk ang music a lo rik avangin helai inthiarna nuam em em mai khu a thlangah te khuan in ni zel a ni eee hei lung hlur mai youtuber dang an lo vlog ve a ni hei ka hmu thut mai a chu vlogger rual an rawn lut a ni helai Jio mart ah hian va an tha em chuan hei nawlpui hman chi fridge te kha ania. A man zat hi hei sing thum sanga zakua sawmkua pakua hi ah sing hnih sang riat zahnih leh sawmkuain pek theih niin a lang a ni chuan hei helai pawn hei sing ruk leh zakua leh sawmkua pakua man hi sing li leh tiin a lak theih a a tha khawp mai chuan saw fridge fridge single hei a nawlpui hman chi ka tih kha a ni a. Chuan hei hei hi LG a va dangdai ve khip khep a na hei chuan hei hetah pawh hian a tawk teh tawi khawp mai a hei kan hmu thei em hei umm ching hnih leh tih mahni singkhat sangli leh tlem in lak theih a ni hei hi chuan a chhak ah hian sen a awm bawk a hei hian Jio mart hi mipui hei kalna apiang an awm tlun zel avang hian a biru lai khan zawng deuh a ni tikha. A sawi tel a ni hei hetiang te hi tawk thei tawi a man sing hnih sang kua leh tlem in lak theih sing ruk leh tih man kha ni tur a ni M R P chuan tam mai chuan hei T V bel te phai thei lo ang a ni ringawt an thiar luih luih a a rawn thlen belh zel a rawn thlen belh zel a tiang chu a ni hei fridge changkang tak mai nuai khat leh sing ruk man vel hi nuai khat sing hnih leh tiin lei thei a ni a thlang pawh hu lo awm ang khu T V dang a tha khep khep hle haina haina te a rawn lang a hei ufar tian a chhawm zel heng te engzah nge changkua leh tiin a lei thei a heng te pawh hi. Sang ngaw rawh hei hi singli leh tih man kha singhnih leh tiin a lei theih a ni chuan haina an rawn chhuak suau suau mai a nih hi chuan hei ufar chi hrang hrang hei mai bak hian hei a thu awm zel a tikhan a tha khep khep khawp mai heti khian an bawm dang an thun leh zel a tikhan an han check zawk a. A ri tha tak tak a ri tha em tih te tiang chuan helai chhungah hian an ti kual vel an hawng a an hawng a chuan in play a an chhuah vel a fit leh a tikhan a rawn luh belh zel a. Aw aw hei tunah hian Jio Mart a thawk tlangval hmel tha tak mai ka bulah hian Kim a awm a ni hi kan rawn lang zeuh zeuh a vawiin ah hian ah mi tam tak in la hre thiam tawk lo te pawh an awm thei a hemi T V lei tana enge mi van nei tan scooty in dawn tir thei dan tur kha chiang deuh hlek in hian hrilh nawn leh thei ang. Aw T V lei hrim hrim bik ah khan maw ah May ni 15 atanga July ni 10 pawh inkar a T V lei hrim hrim kha a size kha chu eng pawh ni se kha ho kha coupon kan siam ta a ni. Coupon kha box ah kan thlak zel ta kha kha July ni 10 bawk a zawh ah khan kan hawng a khata a van ei ber khan scooter an dawng dawn a nih chu maw T V lei hrim hrim a nih chu T V bik chauh mahse van ei thlak dawn chu chu engtin nge khami An dawn nih khan han ti deuh huk te in tiu em nga. Ka hre lo le kha chu hei hun a la tam a kan la ngaihtuah ang maw. Nia. Buh mal thlo zawng te an lawm ang chu tiraw. Nia e ka hre lo le engtin nge kan tih dawn nia. Chuan a leh TV lei te hi in deliver sak em khawpui chhungah khan. Aw deliver te aw taxi fare te kan tum sak ta maw. Tihian a englo zir khan kan tum sak a. Engtin nan Aizawl Aizawl khawpui chhung hi zau vak a lo a tihian in pe mai zel ang a tiraw taxi Taxi fare kan pe mai a aw tih khan kan hrut rual mai a hla leh hnai pawh khan ang khat deuh khan maw. Tunah hian mi Tunai tam zawk customer hi rawn kal ta se TV hi in la stock hnem khat em? TV hi chu aw awm nual a mahse hei tunah lo kal leh mek te pawh awm aw kar thar tawp lam velah chuan a rawn thleng leh ang TV. Aw hei min a scooty dawn thei tih vang khan i ka ring an rawn kal nasa khawp mai a an lei zo vek dawn emaw ka tia ani chuan mipui te tan pawh a la thlamuan thlak a la awm nual tih nan maw tiraw? Stock kan ngah tha aw tunah chuan World Cup pual khan kan in stock lawk sa ve deuh bawk a maw stock chu kan nei tha tunah chuan. A ni ta chu e. In dawr vel khan fang kual ang aw. Awle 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 an lo awm e. Fridge fridge double en mek tuna pawn. Hei hei freezer lampang a ni ta tiraw. Hei freezer. tha lutuk ringawt sawi ang khan a man to atanga tlawm ber thleng a lian atanga a te ber thleng t v pawh woofer pawh a man tlawm deuh atanga a to ber thleng ti mai ang a ni ringawt mai a ni chutiang hmun chu mahni budget ang mil mahni budget ang mil zuar te ti tawh mai ang aw kan nei tam deuh leh chutiang man pawh chu a awm a. Hei 75 inches te hi a inhung rem rum mai kan hmu thiam em 75 inches an lo a mi heng hi pawih a pui tak a ni chutiang a nih lai chuan a te deuh te pawh a tam a an rawn tar chhuak lo a ni mai a khaw khu lai te khuan a te a te te ka duh in tih pawn hei te tak te pawh a awm tho a ni hetiang khan khumi chung hret te pawh khu awm zel tur a ngai ang aw a vantlang. Chu heng bawr vel hi nia in hei in luah dan a zir te sitting room awm dan a zir te an khatiang khan kan lei duh tiat a zir te sawi ang khan ufar hi hei ah duang zawng zawng awm ti mai maw t v a fit a ri dum dum chi kha nia hei hi hei hi inches zat hi ka chiang chiah lo hei hi singli leh tih man kha singhnih leh sangli. Vel a pek thei a ni. Chuan hei hi a thlang pawh hi entir tur a ngai la singthum leh zangaiin ni lo ni lo singhnih singa sanghnih zariat sawmkua in singruk sangkawm a heng in chi seng zang e kha in chi sawmnga pariat a ni. Chuan a chungah pawn hei a awm a ai lian deuh mah nge a ni a lian tha khawp hlawm mai hei. Tam hlawm khawp mai. Ka sawi ang khan hei hi hei hei chu a t v hi mrp nuai khat leh sing sarih leh tih hi offer hnu hian sing nga leh sang kua leh tiin a lei thei a ni hei. He tlawng khawp a tla thla hnem hle a ni chuan hei helaiah hian chungah a awm zel a chuan khan hei ufar chuan hei min chhem pawp hem hem reng bawk a. Hei hi mrp chu sing riat sangkua zakua sawmkua a nia offer price hi singli leh tin singli leh sangkua vel lak theih a ni hei a tla hniam nasa khawp mai a hnung ami pawh hi mrp eh hei chu tla hniam nasa lutuk lo tiang kha a ni. Chuan hei a stand te tikhan an fit sak zel a enge banga khai tur te ah a stand pangai te pawh a awm a tiang khan mahni ina dah dan a zirin dah dah duh dan a zirin aw tian taxi atangin an rawn hei hi dawr a. Lak luh leh tur mi hei deliver tur maw thawn chhuah tur a nih chu pui hle mai Jio-mart chuan ka sawi ah khan Joshua van Joshua van thlenna hi hei helaiah hian nia tiang chu a ni hei Joshua van thlenna hnuaiah Jio-mart a tha ni aw mipui ten helai hi kan lo hre lo ang e. Pui tak a ni khi khitah khian a thleng a ni chuan hei hi hei Irene tih te a awm a David kitchen a nia ah hetah building customer te tan scooty dah thei a tiang chuan hetah hian thawn chhuah tur deliver tur a nia a tha dawn khawp mai chuan a sawi khan hei Jio-mart Jio-mart hi an lun tep tep hle a ni vawiin chu a hun leh ni a thleng dawn ta ania nge tv zuar te tan inhralh a runpui hun a rawn thleng dawn ni ber a lang a chuanin hei Jio-mart dawr hnuaiah hian kan han chhuk leh maw Jio-mart dawr hnuaiah hian heng te pawh hi Jio-mart bungrua vek an nia an thawn an deliver dawn ni tur a ni. Ah khawpui chhungah phei chuan taxi hian tiang an thlah thlap a an thlah ti mai ang taxi fare te kha an pe zel a tiang chuan thingtlang an thawn thei a. Heng hnuaiah hian Jio Mart an lut thla leh dawn a ni. Chuan chuan nuam ruih ruih hle a hei pen li pen ngai lekah hian Jio Mart dawr hnuai zawk kan thleng thla leh dawn a he khai kan nula hmel tha tak tak te an lo awm tur ah ngai ang hei helaiah hian he hei ka sawi ang khan inchung lamah T V an lei luih luih lai khan a hnuai hian eng nge lo awm kan en dawn hei cooler te dawr nghak tu hmel tha tak tak te an awm a chuan kan nula te an biru hria ni saw lai sawn chuan hei. Deep freezer chi hrang hrang ah saw lamah te saw in duh zawng lo thlir awk a tih kha hei washing machine te hi ah mit te ber atanga ti mai ang tawng mawi lo lo se a milian ber in an hman kha a kim a ni kg 11 leh chanve te pawh awm ning ka hria blanket suk theihna te chuan chutiang a nih lai chuan a te ber a man tlawm thei ang ber thleng khan a awm zel a chuan saw lamah sawn saw vur te sa te dah thatna chi. Duang tawk kha rawn thlang ringawt ro TV chauh an zuar lo ka tih kha hei hetah gas thuk tha leh mawi em em banner tam leh tlem deuh te khu tlet ut mai ni chuan hei eee hei AC te pawh hi an lo la thawl duak mai a mahni khan a tam tam nen hei ah awmzia kan hre chiah lo a an nei nual a ni AC te pawh hi chuan hei helamah hian hei. Heng te pawh hi hming ka hre lo mahse hei ah to lo sang sarih te sang ruk leh tih man te eng nge ni nu ho te khan rawn sawi ula hei heng te pawh hi filter lampang a ni changkang tak tak awm teuh mai chuan hei a hnuaiah hian he lamah gas chhuk a awm lai hian khi khi lamah khian oven tlat chho tuar mai a chuan hei hei grinder te tiang khan washing machine ah pawh khan hei. Changkang tak tak kha i hmu thiam em tiang kha a ni pui tak a ni pui tak eng eng a mawni hei hmeichhe sam pawhna ni awm ang tak tak te a awm a oven ah pawh a dum leh var a lian deuh te te deuh te chuan hei awm rem rum mai a ni istiri te pawh a lo awm a nih hi zel a na pui tak a ni hei oven var lian ti mai ang aw heng te hi. Chuan hei thli vawt rawn siamtu kha a ni kan hmu thiam em an dawr chhung han nawm han nawm zia fai pui mai bawk sia tin nula hmel tha tak tak an thawk teuh chuan hian an rawn lang duh chiah lo a customer an rawn kal te rawn chhuak hawk zel a nula an awm avang khan tam tak phei chuan luh deuh phah niin ka hria tiang chu ni fridge voltage ang chi te kha hei awm teuh a a hnuai lam hi tikhan khan hall puat puat ang a chuan hei helai hi kawngpui kha a ni leh ringawt mai a ni nuam tak a ni hei helai hi R D office khi khi art and culture. Chuan ka sawi ang khan hei David kitchen building a nia hei Jio Mart chu a ni ta a ni hei hi chuan vana Joshua vana thlenna kha a ni bawk a ni tha hle mai. Ka sawi ang khan hei a piah deuh saw chaw sap rawnga building tih te a nia khi tah sang dawr changkang tak hlawm a ni khu bulai khawn new hope school luh thlakna te a nia khutah khawn hei Joshua van hi kan traffic police ten ah tawiawm deuh nge ni le helai lirthei parking velah an lo guide ve deuh a nih dawn hi hemi motor nal tak tak a tlar dul sia khutah khuan bawitlung channel nei chu khu kal thauh thauh mai bawitlung channel nei chu awite a ni khu aw aw dawr lam kan phei leh phawt ang Jio mart dawr lam chu kan phei leh phawt ang.